Ole October ni som paruk thotran ni ani a Israel lama thuthar om zela update jok kan ngai thale done Ole ngai thak tak ma in han like le sap ila Israel chet na tur khovelina thlir thupa dan be theilo ti nge mabak ro thap tak sutlang turin Israel sipai hanin ring ta thup mai US President Joe Biden chuan hemi chungchang hi aron soi chuaka Israel chet na tur chungchanga Israel thlop tu US chuan ngai dan tlang takaron soi chuak chuti lai chuan US hian ami poimo berber pahni Secretary of State Blinken le Secretary of Defense Lloyd Austin te Israel tlo tir to a chuta Biden chuan Israel tlo ve tum le ta Biden chuan ni lo om tura hian Israel tlo angai tu mek ni in official chuan a soi US President Joe Biden chuan ni lo om tura Israel azin angai tu a mase azin tur ero azin hun tur ero ala ti fel lo ni in senior administration official chuan a soya Hamas in nasataka an be nuwa lainat na le thlop na Israel ta na lan tir Hamas in nasataka Israel an be nuwa lainat na le thlop na lan tir na chaktak ani dona ni Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan pathian ni khan Biden hi Israel tlo turin alo som to ani he Israel tlo tur hi Biden tan chuan Israel mi puite hnena US din na nge dan lan tir na turania Israel sipai Gaza a an lu chuan indo na zau zok athen thei dona mi hring ta na chet na rap thlak tak athen theyang ti hlo na meka Biden a thupuanin Arab Muslim ram asoi nging Ole US in Israel a thlop dan kan hreviau to me indo long ro pui pahni a thon to a an sarkar ho tulian berber pahni a tir to boka chuta Biden chuan heram lian lo tak hi tlo atin to vele ta ni in an soya chuti lai chuan Biden chuan Israel indo na chungchang thupuan poimo tak nei in Biden chuan ti hian ati Israel hian Hamas hi ati boral nge yangai ati mase Biden chuan Gaza anom hlen ani chuan chu an thil ti sual lian takani ang ti in na soi zui bok US President Joe Biden chuan Hamas hi ti chiat vek an ngaya mase Palestinian State tumdin na lamkong kan pan po angaya ni ati Biden chuan CBS 60 Minutes sa interview anaya Hamas chuan Holocaust ang boka ra chua barbarism akalpui rong takin insuat na nen che tala ani ati inka hai ti to pangayam ti zo na changin Biden chuan Israel hian a chan le tangaya ni ti na changa Jerusalem hian firfiak pol hi tharum manga abe na tura US thlop na anaya ni ati Hamas an zuyanga yani Hamas hi mi hlom tak an nia civil mi te nuwa anin thupa poi soilo mi pui in phen nanan mangani ati Israel hian Gaza hi anla ani po in Israel hian a lua zui turani lova chutianga an ti ani chuan thil ti sual lian tak ani don ti in a soi Palestinian thu nei tu an omangaya Palestinian state a omangai bokani ati Biden chuan October ni saria Hamas beipui thakani nuwa Israel chuan state pahni solution two state solution azon ngal be se ani loti apoma mase Jerusalem chuan Palestinian mi pui zinga atam zokin Hamas le Hezbollah du danan pom lo ni in a soi IDF chuan Hamas hian ni min khan chimlam panatlan sia Gazan mi te convoy an beya mi somsari an thi ni in an soi IDF thupuang tu Jonathan Conricas chuan ni min khan strip chimlam panatlan sia Gazan mi convoy te chu Hamas in an be ni in na soi he beipui thak na hian mi somsari velan thia atam zok chu nau pangan ni Israel in Gazan mi te tlan chet na atana man tura ati kong puya an thlengani midang zani velan hliam bok ni in nan soya he hi Israel be na angalan tiran tum ni in a soi
International Arena Khovel Sarkar Tranpui na le thlop na don an du awangin Palestinian civil mi ta tha po an hrelova an thil sual ti chu Israel thil tia an puang zarani ati ole ground operation kalpui nai do de unge Israel Air Force chuan be pui thlak na an kalpui ma in Gaza Strip chunga Israel Ground Force Commander te an thlo kwalpui heti lai hian kan puan to angkhan Hamas Commander Senior dang pakhat chu Israel be pui thlak na aboral Israel Air Force chuan tu hnai khan Gaza Strip chunga an top Ground Force Commander te an ram an hriat chian theinan Gaza an hriat chian theinan sipai in chet an lak na tur chu boruak atangin an thlir tira hruai kwalan ni ground incursion chu in rin ni khan Gaza chunga ram ria kalpui lo ni to ani kha brigade le battalion commander te an zinga atam jok chu kumsang ni panga a Israelin Gaza a chhuasan to a hian an la ngai lova an la lut lova he wang hian Gaza chunga sang ni le panga nuwa Israel sipai an la lut le lova be pui thlak tur meu chuan an chet na tur mun ma an hriat chian angai em a chumi atan chuan in buat seina an kalpui ground offensive lo tura hian ground troop commander te chu Gaza khopui dan atak nge entirin helicopter manga phur kwalan ni ti in times of Israel chuan apuang IDF chuan in rin ni khan boruak tuipui le leilama tanga cha chuak turin anin lungrual to thu anin pei to thu an soya heng force pathum te hian in lungrual takin be pui thlak an tuma in buat se na chu an zo fel ni in an puang heti lai hian Gaza a Hamas mun ma te chu in do thlona manga be chun zom zela nia heta hian Hamas commander senior firfiak Paul Khothlang lam mun district national security ho tu Motaf 8 chu an that tian soi sipai lam chuan darkar somni pali chungin Gaza Strip pumpuya target zani somnga chuang an kap le to ni in an soya atam jok chu khochak lama ani he target a hian Hamas le Palestinian Islamic Jihad military headquarters te observation post le rocket ka chuan mun te po an kap chia ani Hamas tiboral turin kan lut thuai don Gaza a Israel le Hamas in dona nikwana nimin lama khan IDF Chief of Staff chuan Israel sipai te chu Gaza Stripa Hamas firfiak Paul tiboral turin an lut thuai don ti soi tuna kan mo phurna chu Gaza alu hi nia Hamas ho in buat seina an chet na ruam manna an siam na munte an ral thuam siam na le an chet velna muntina an commander tin te hena operative tina kan lutanga an infrastructure ti chia ula be ula tiboral ro uti in IDF Chief of Staff Lieutenant General chuan chimlam Israel sipai te Gaza alut tur thaze et to ma asoi thilian tham tak buai pui turin thilpoi mo tak chingfel turin hun rei tak ngong thei thil hun lo tura ta na thil dan thlak dang lam turin kan bei don ani hei hi mission ro pui takania chan vo ro pui takani kan nam ta na in ti mak mo ani kan hlen chuakang chu in hlen chuak ngei turani ti in asoi pathian ni khan Israel sipai te chuan Gaza Stripa leilama be pui thlak na lam an pan hnai chun zom zel ni in Israel media te chuan an puang October ni sari atang khan IDF fian firfiak infrastructure be wangin Gaza rampuma air bombardment na takin nan kalpuya Gaza a Hamas in encol health ministry chuan pathian nit lai khan indona achwa tira tang khan anram chunga mi sang ni zaruk som sari an thi towa mi sang ko zaruk vel an hliam mek ni in an soi Friday atang khan sipai te chuan strip marlam biala cheng te chu chimlam pan turin an ngena sipai thupuang tu sang barrier admiral Daniel Hagari chuan pathian ni khan Gaza City atangin Palestinian nuai ruk chuang chimlam panin anin son to te soya Hamasin mipui chuak lo tura an beilain chimlam an pan to ani ati IDF chuan nakin loka Gaza chaklam chu na sa takin an beidon ti lo vo khan to ni
mi puita na lo thei ang ber tor na thleng tur le har sat na tlem thei ang ber thlen turin international law angin kan cheme kani hei hi khovel hriat a war takin kan soidu hei hi kan mel ma te ne na kan danglam na chu ni ti in hagari chuan a soi sarkar le sipai te chuan Gaza a Hamas le Islamic Jihad te kuta Israel mi za somnga atanga zani inkaran ommek ni in an soya an rama hruai kir tumin thei top an chhuatin soi hostage chung te hna chuan intan second tin hi chatuan tlukaraya ni ti kan hria in hmangai tak tak te in lama hruai ho turin engkim kan ti ang ti in hagari chuan a soi arena hi a hlotling thei ang ber operation nei thena turin kan buat sei mek ani leile boru ka tanga hlo tam thei ang ber ti bo ti in IAF ho tu Major General Tomar Bar chuan thu thar thedar tu ten an kom na asoya atul ang chu kan ti ang na satakin chu tiang chuan maneuver tura thutluk na siamani chuan sipai operational freedom of action pe thei tur ground entry thaber kan phal sakang ati Air Force hian ground force tenen hian soldier to soldier in na an thok to na tuile boruak sipai leilam sipai te chu beipui thlak na tura hian thatekin an thok ho don ni in a soi Major General Tomar Bar chuan IAF chuan Gaza Strip a in dona lam angai tu ber ti soin mase marlama po in be na le ruwa man lok lo buena thei laka in bot sei telangai ni in a soi bok an Air Force te chu unit zong nen in dona tual mei chim pha in kan da veka atul angin be pui thlak na manga chang let ngal thei tura da vekan ni to ati Lebanese Hezbollah firfiak pol le atho pui Palestinian pol te chuan marlam ram ria be pui an thlak na sa hlea hei wang hian in kana achuak fo hei wang hian Israel hian Gaza chau atin zone thei don lova hayana rual hariam le tin hriam tak nei ril tram tak rualina an sa se tur chil thitla dua an ron pan ang hian Israel chu sir le lama Hezbollah le Syria helten an ron pana ral thuam lekin an phusa ve mek bok hei hi Israel hian a hmate langai don bokani IDF hian pathian ni khan Hamas firfiak ten Israel chimlam an be hnuwa an ral thuam kalsan an man tam tak an phawlanga heng ral thuam zinga hian silaite RPG main le puak thei thil chu hrang atela heng te hi Israel civil mi te le sipai mun be nan Hamas lamina an manani IDF chuan firfiak te ruanga tang hian documents hrang an hmuchuak to tian soya he documents a hian civil mi te le sipai te chunga poi an khoi dan tur ruwa manna chip cher takin nain zia kani hei le Iran in Israel ron votang ye Arab Muslim ho Israel bei turin anin tiam rual donem Iran hian Israel a mil lo ti chu kan hravek ome Iran in nuclear ral thuam nayatum lo ti sukuka an scientist paruk ngot thina amo phurtu angin Israel chu Iran chuan an pu'a chu Israel thil ti nge ni in ngai theiani boka mase Israel hnuwa US an din tlata wangin Iran hian chet an latam lo hle a mase helpol tam tak an puite hi mangtangka in indirect in Iran hi Israel laka achathin ni in nalang tuna Hamas ho chet na ruwa manna siam tu zinga an rin helber an ko masak ber chu Iran ania US chuan Iran aron kok ngal chata mase Iran chu tan takte in atang UN a hial an ti ani lo thu le an inrol lo thu a soingal Iran chu he thil thlenga hian a tual doi viau ni khana langa Gaza handang ping le mi pui tam tak ta na har satna siam sak chu Iran hian tha ati lo thu a soi to a mase Israel che tumdan le akai hnoi ala sei chuak lo ti chuan Iran chuan Israel operation kalpui tum chungchanga o an ron chhuwa ve ta Iran chuan Gaza ground offensive Israel in a kalpui chuan Israel chuan heram bial in dona ati chuakang aron ti ta phiar mai Hamas nena in dona chukar nena ni chhodon ta a Israel sipai ten ground offensive a Gaza an lu chilani chuan regional escalation om don ti Iran chuan vokhanan na takin aron au chhuwa pui ta ani
Gaza Stripa naupang te thattu Israel in a beipui thlak tumna hi ati top ngal ani chuan front dang tam tak hon ani arin oma he du thlanna hi a hnol donem ma se ground operation nei theina chance asang chho zel ani ti in Iran Foreign Minister Hossein Amir Abdullah hian chuan a soi Zionist entity Israel hian Gaza lu atumani chuan dodal tu hruai tu te chuan ram lu alui sak tu Israel sipai te tan Gaza chunga thlan mualan lo buat sei sak don ani ati United Nations chuan mi magtadoi khat Gaza mi puizinga achan ve vel chu an chen na ina tanga no chu an ni to ni ina chuta hei hi Israel sipai te chuan leilama beipui han thlak tum wanga boruak kalme kani pathian ni khan official te chuan Israel lama tangin mi sangkhat zali an thi to ni in nan puanga an zinga hian sipai zani somret pakwale ramdang mi then khat an telbok Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan Islamic nam zong te hian Palestinian te pui tura an local anga yani ati Iran hian Israelin Gaza abei pui athlak mek ti top tumin diplomatic offensive tuna hian na takina kalpui ve bok Iran lam hian lamtang an som kwal ve mek boka an foreign minister Amir Abdullah hian chuan Iraq Lebanon Syria te atlo to a Israelin Aleppo le Damascus airport abom nuwa an president Bashar al-Assad nen po anin muto ani pathian ni masa khan Iran minister hian Doha Qatar Emir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani chu alo muto bok Zionist sarkarin civil mi tele Gaza mi pui ven himna nei lote abei hi alakal pui rengani chuan thilom dan hi thunun thei lawani tur thule indona huam chin po azaw don lo ti tu mai nan tiam thei lawani ti in Qatar Emir hmena Iran foreign minister chuan a soya ani po hian ma in Iran president Ibrahim Raisi nen telephone mangin inbiak na an lo nei to ani Amir Abdullah hian chuan Tehran in Gaza chungchanga Organization of Islamic Cooperation OIC foreign minister te chu rang taka meeting nei pui turin a ngen nun le regional power Saudi Arabia chuan Israel nena anin biak na normalization chu ati top ni in an soya Saudi Crown Prince chuan Iran president nen Israel le Hamas indona chungchanga in biak na an naya diplomatic inzom na siam that ani nuwa an call masaberani heti la hian Israel point indona hi kong rang adar zau thei don ni in a hria chumi atan chon in buat seina kalpui ve meka Syria rama airport te chu bom manga bei an ni thu an soi indona zau zok lo om thei tura hian he airport hi hellamin an man tangkai thei lo nan Israel hian a bom chhia ni in an soi pathian ni khan Israel chuan Lebanon nena an ram ri chu Hezbollah nena inbeina a chhun zom zelo wangin inbeina an kalpui zelo wangin helai hmuna hian security khau takin an kalpui mekani ole khati chin khani le tapot sela kan ngai thlak ta ka tang khan an boruak hi a theu neu lo don hle maya he boina hian a kangkai thui tel don ni in a lang tat mai Arab Muslim ram chu an in tel khom ve mek zel ti kan puan to atang khan kan hre thei mai ome Israel ne na sarkar pa nga ya in ento Middle East powerhouse anti Saudi Arabia chuan Israel ne na normalization an lo nei to chu a chu chat ni in Al Jazeera chuan a puanga Iran chuan Israel in Gaza alu chil chuan he biala hian buena lian zok a chua kang ti in Israel an vo Arab Muslim ram hi tun buena hian tipum khat ani vai chuan a ngonga lian chodon hle ani Israel la chuan ami te chan chua tumru viau mai boxia maba ka englo ti chu in soi thaina lam ani lovani thil thlendan mekani khati chin khani sela video taplia thu thar jok nen kan ron let le anga min longai chang le vek don nia